ole vo in chuan kan thai thar te hi damdawi tan enge atangkai na ti ilo ngai thang u pakhat na behliang ra amu chopin heng atan hian atha rulu damdawi thil ei tui lo le ko puar thin tan phar nat na in tran tir tan kalong tan taksa khoi la ya emo bok thang thei om tan thok dot nok om na le luak chuak lei lui thin tan lunglam thalo tai thalo le thin lian vung tan thau lutuk thil ei swal le ru se tan king kanan saitak te atang khian ara chu amu te nen vek chuma atak le tui chu eya hop bor bor mei thin tur ani pani na beliang thing thatna te azung chum tui hang chu heng atan hian atha chakna damdawi khosik thok na dot ti buai thei tu thil hnang ti chhuanan pumna rulu damdawi anna emo ara ti ro emo chiana tui chu rulu damdawi ani luna narna nar hrisel lo le shrokna heng nat na te atan hian hetiang hian man thei ani anna ro zial zuk anna rowa no puar lukhamata na man anna den som bekbor king ni abel ru se wanga ru chuk tua vung chu anna den som tui sor chuan so phot nuwa atui lum chuan zut ila atha anna ahong le azung chum tui hang chu heng atan hian atha anat na azirin ei emo noi emo tur ani hana ru se mitna chakna damdawi rulu damdawi lo anna thatna te zun lama chiang kuang lo natna nei le zung tha thei lo mei che thi nei tluang tlam tha thei lo tan taksa khoi molaya sorbok le bok thang thei nei tan apar thatna te thi chuak tur dan na lunglam damdawi thinlam thalo tan tui sitan le kokho tan azung thatna phinglam thalo tan santen taina panina pathumna bepui thatna te voksa ei swal bepui na li na nga vel chopo a helin han ei borbol ila ange em mai sa ei swala po atha tin den soma atui sorin ei anuam a ol nam sai thil ei ngei lo awanga vun thak le vual anna chum tui in atha amu chum tui hang le atak ei chu heng te atan hian atha khosik chok na le pangsati dai na ani pumpui chakna ani hun engemoti chung a hawin emo chome emin emo atana man le ei tur ani pemthar anna tui sor atha akung le ara po atha tho rul chuk anna den som tui sora atak chu a muam ma a bela tuam nan atha anna tui so emo tui daya emo chi ana tui chu heng atan hian atha pumrum nat mei che thinga leiluak le zun le ser chung lam pang thalo atan beng na le beng chung long tan ara den som tui sor atha kan hriat reng tur atan atha chu bepui zung hian vo taksatana thalo tur poison apaya chu wangin eitel hau lo tur ani bepui zung eitel lo tur ani chu tuna chuan
palina berul thatna te chawhmeh kan hman hi ilo ngai thang u rul chuk a chuk na hmuam hma atanga taksalam hnaiah berul hnai hnawih kualin rul tur taksalama akal zel tur adang thei a ra tan bun hmok tanhar lamin a chuk na hmuam hma ah chuan hnek tir bawk tur ani a thatna dangte amu hi taksalum huam huam tih vawhna atan an hmang a ra hi kawhthuahna rul hlut damdawi leh luak tih chhuahna damdawi atan te an hmang tunah chuan pangana buarze thatna te kan ngai thla le ang pem pan leh pan chhia buarze hna hring den sawm hnuai sawma a tuisawr a tha tak deuha chhum tui chu hliam pem silna atan hman a tha luphut a hna den sawm tuisawrin lu chu tihua hnuai dar leh vek tur ani buarze hna den sawm tuisawr emaw a chhum tui hang emaw a hna howa ei mai emaw pawh heng natna te atan hian a tha chhum atan chuan sihneh hna daro anga daro tui hang pawh a tha tho santen leh santen benvawn pumpui chak lo na lawng thinna thawcham thawhah kansar ngor TB mit liam ui thak thaksip vun thak a hna den sawm tuisawr hna hnawih a tha ran pan a hna peh tira hnawih bawk a tha a pan chu a lung hial tawh ani pawhin a lung chu a thi nghal mai ang awle khati zawng kha kan ngai thlak theih te chu ani